Vawiin September ni 26 a ni a, Primer Department ten kan zirlai kan zir leh ang a, vawiin na kan zir tur chu Zirlai 28 na thian nei lo te thian tih a ni. Bible chang chhiar tur a rawn dah hi Marka bung 16 chang 12 leh 13 a ni a, kan chhiar ang e. Tin, chumi hnuah chuan an zinga mi pahnih ram lam pana an kal laiin hmel danglam puin an hnenah a inlar leh a. Tin, anni chuan zirtir dangte an va hrilh a, anni thu pawh chu an awi chuang lo tih thleng kha a ni a. Kan zirlaiin a min kawh hmuh tum chu thiante kawm tur nei lo mah ila Isua'n kan thian nih a tling a ni tih a ni. Pathian ni hmasa kan zir kha kan la hria em le? Umm, hnam dangte thian tih a ni tiraw? Vawiinah chuan thian nei lo te thian tih kan zir ve thung dawn a ni. Thian nei lo te thian chu tunge nih kan rin le? Aw, Isua Krista a ni tiraw? Thian nei lo te thian chu Isua Krista a ni. Nangni thian in nei ve em le? Thiante chu kan nei vek ang tiraw? School kan kalna ah te, kan thenawm khawveng ah te pawh thiante chu kan nei ve ang tiraw? Thiante nen te kan inkawm thin ang a, school kalna ah te pawh thiante chu kan nei ang. Amaherawhchu tunlaiah chuan school te pawh kan kal thei lova, kan inkhawm thei hek lova, Covid hri avangin Ih, a ninawm em em a ni tiraw? Thiante pawh kan kawm hlei thei lo a ni. Hei amaherawh chu Pathian zarah kan dam ang a, nakinah chuan school te kan la kal ve leh thei turah ngai ila, inkhawm te pawh, Sunday school te pawh kan la kal ve leh thei tur ngai ah ngai ila. Chhunah te a mi thiante kan kawm thin le nge zanah te kan leng chhuak thin em? Zanah len chhuah loh tur a ni tiraw? Naupang chhungte tel lo phei chuan Zanah te khawiah mah len loh tur a ni. Kha kha thil tha lo a nih chu maw zan len chin te kha. Thiante nen kan inkawm laiin inhauh loh tur a ni a, insual loh tur a ni, tumah velh chin loh tur a ni. Thian sual tak te chu tuma'n an kawm duh ngai lo a ni maw? Thiante nen kan inkawm pawhin chaw ei hunah chuan mahni in lamah haw leh nghal zel tur a ni. Khawlai lenna a chaw ei rawh an tih avanga thianteina chaw ei nghal ringawt te, riak rawh an tih avanga riah nghal ringawt te kha chin miah lo tur a ni. Naupang fel tih dan tur a ni lo a ni maw? Thiante kan kawm a, kan leng a nih pawhin chaw ei hunah te, khatiang hunah kha chuanin tha taka haw ve leh mai thin tur a nih chu. Damlohna avanga khawlai kan len peih loh chang te, lehkha zir tulna avanga khawlai inkawm kan hman loh chang te, thianten min kawm duh loh chang te pawhin Isua Krista chuan min lo kawm duh reng a, min min tihhlim a duh reng a, a hnena kan tawngtai chuan kan harsatna te, kan natna te tihdam a lo duh reng a ni. Thian rinawm leh ropui ber chu Isua Krista hi a ni. Kan thiante ai pawhin min hmangaih a, a rin ngam a, min duhsak zawk a, min lo hnaih reng thin zawk a lo ni maw? Ih, Isua Krista chu kan thian tha ber a ni tih kha kan hre reng tur a ni. Tunah hei kan thenawm khawvengah te, school ah te leh khatiangah khan thiante pawh nei ve duah mah ila, ih, Isua Krista kha englai pawha kan thian tha ber a ni tih kha Kan hriat reng a pawimawh a ni. Kan dam loh te pawn thiante kan va kawm thei lo a ni tiraw? Thiante khatianga kan kawm thei loh lai te ih khatiang hunah zawng zawng pawh khan Isua Krista kha kan hnenah englai pawhin a awm reng a, kan thian tha ber a ni. Englai pawh kan thian tha ber a ni Isua Krista kha maw? Chuan Isua Krista thawh leh thu kha mi tlem te chauhin an hria a ni. Hetih hun lai hian Jerusalem atangin Emau khaw lam panin thian dun pahnih an kal a, Jerusalem-a thil thleng chanchin kha an sawi vel a ni. Tumah kalpui dang an nei lo va, anmahni tawk zawnga ke a kal an hmu hek lo. Chutianga khaw har taka an kal lai chuan an zingah thian thar pakhat a lo tel ve hlawl mai a nih chu. Jerusalem atangin Emau khaw lam pan khan thian dun pahnih hi khaw har takin an kal a, ih tumah kha kalpui dang an nei lo a nih chu. Amaherawh chu khatia khaw har taka an kal lai khan an zingah thian thar pakhat a lo tel ve hlawl mai a ni. An hriat theih loh nan an mit chu tih vaiin an awm a, An hnenah chuan an hriat theih loh nan khan an mit kha ih tih veiin a awm a, Isua an thian thar rawn tel ve Isua pawh kha ih amah kha an hre thei lo a nih chu. Chuan an hnenah chuan kalpaiin sawi dun kha eng nge ni tiin a zawt a ni maw? Chuan Cleopa chuan Jerusalem-ah nangmah chauhin em ni i chen a, tunlai thil awmzia hi i hre na nge? a ti a ni. Chuan ani chuan eng thil maw? a ti a. Chuan Isua Krista Kraws-ah khenbeh a nih tak mai dan hi mawle. Keini lah chuan Israel te tlantu a nih kan beisei tehlul nen Tun hi a ni thumna a ni tawh a, zirtirte leh kan awmpui mi tute emaw thlanah an kal a, ih amah chu an va hmu bawk si lo va, a ti ni. A thian dun zinga pakhat zawk hle pa khan khatiang khan a lo hrilh a nih chu. Chuan ani chuan an hnenah, Mi ate u, zawlneite thusawi zawng zawng awi kawnga ngawng te u, Kristan chung thil chu a tawrh zawhin a ropuinaah a lut tur a ni lawm ni? a ti a. Mosia lehkhabu lehkhabu ah chanin Pathian lehkha thu zawng zawng te chu a hrilhfiah sak ta vek a ni. An zinga Isua lo tel ve kha an mit tih vaisaka awm tlat avang khan Isua ni tih pawh kha an hre lo a ni. Tichuan, Isua khan inkha mite thian dun kha an kal kawng tluan khanin Pathian lehkha thu zawng zawng kha a hrilhfiah sak ta vek a nih chu. Chuan a kalna tur khua chu an thleng dawn hnai a, khua a tlai lam ta deuh va. Chuan anni thian dun khan kan hnen a awm ta che, khua pawh a tlai dawn ta a, ni pawh a tlak dawn tawh hi ti khanin tawngka in an sawm a, chuanin an Isua kha an hnenah lutin zanriah a kilpui ta a ni. Chaw an kil laiin chhang a la a, mal a sawm a, a phel a, an hnenah a pe a, chu veleh an mit chu a lo var ta a, a hmel an lo hriat veleh a ral ta riai riai a ni. Chaw an kil hma kha chuanin. Isua kha Isua a ni tih kha an hre miah lo a nih chu. Chuanin khami chaw an han kil hnuah khan an mit kha tih varin a lo awm ta a, Isua Krista kha an zingah a lo tel ve reng a ni tih kha an hre ta a ni. An khualzinna kawngah tumah thian an neih loh laiin thian rinawm an zin kawng titipui tur leh tihlim theitu tho leh Krista Isua an hnenah a lo tel ve reng mai a. Chutiangin keini pawh tuman min kawm lo mah se, thian tha nei lo mah ila, Isua Krista kan thian tha leh innghahna tling englai pawha kan tana thian tha leh rinawm kha kan nei reng a nih chu. Maw thian dang kawm tur nei lo mah ila, englai pawhin Isua Krista khan kan thian nih kha a duh reng a, chuvang chuan Isua Krista lampang kan hawi kha a pawimawh em em a ni. Khang te kha kan zir lai a ni a, kan thuvawn hi kan chhiar ange. Thufing te mung 18 chang 24, Thian tam tak siam chuan mahni intihchhiatna a siam a ni a, amaherawh chu unau aia nghet zawk thian an awm thin tih a ni. Chuan a tawp zawhna te hi kan chhiar ange. Zawhna panga a awm a, pakhatna ah chuanin thian tha ber kha tunge tih a ni a, a chhanna ah chuan Isua Krista tih a ni. Pahnihna ah chuan thian dun kal te kha khawi khaw inkarah nge an kal tih a ni a, a chhanna ah chuanin Jerusalem leh Emau inkarah tih a ni. Pathumna ah thian dun pahnih kal te khan eng thu nge an sawi tih a ni a, a chhanna chu Jerusalem-a thil thleng chanchin tih a ni. Palina, thian dun pahnih kal zinga Isua betu zawk kha tunge tih a ni a, a chhanna chu Cleopa a ni. Pangana, thian dun pahnih zin zin kawng kalpuitu kha tunge tih a ni a, a chhanna chu Isua tih a ni. Khangte kha kan zirlai a ni a. Kan zirlaite Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.